Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u inzavai tirtute a hmasain like leh comment leh subscribe kha min tihsak ve turin kan ngen hmasa chu a ni awle tunah hian session a kal mek a amah rawn la zo lo deuh niin ka hria doctor Vanlalhlana education minister a pui khawp mai a. A react a kha tin opposition bial leh ruling bial a thliar loh zia a lang bawk a heti chung hian engtin nge mnf party hian bang turin an tih ngam aw ka ti a Mizoram hei chen kan kal ve tawh ah hianin sawrkharna hrang hrang kan lo chelh ve tawh ah pawh education minister bawh chak hi Vanlalthlana aia chak ka hre lo engpawh ni se a react na tlangpui kan ngaithla ang aw. React tur a tam khawp mai a, hei vawiinah tute emaw chuan thil te min han tar khum leh bawk sia, react turin min beisei bawk a, zanin chu inbuatsaih deuh law law teng u ka ti duh a ni. Pu Speaker, vawiinah party pakhat chuan State University chungchangah dawt sawiah a thudik tawk lo sawiah min lo hrethiam ula. Thudik tawk lo sawiah min han pu a, Council of Ministers meet in an ngaihtuah tak tak lo ve, thudik a sawi lo ve an han ti a, a mak thin khawp mai a. Assembly session mahni lawk kah khan kan sawi chiang tawh a, kan Minister pakhat phei chuan dawt ka sawi ngai lo, kan ngaihtuah a, kan rel a ni a ti a. Pu Speaker, tute emaw hi chuan an che chhe lutuk a, Assembly session hi lo en ngam lo ni turah ka ngai a, an lo hresual palh hlauh mai a, a zia lo ka ti khawp mai a. Council of Ministers meeting November, nikum November neiah khan kan rel ngei a, Chief Minister phei pawh kha sawi mai rawh, puang mai rawh kan ti a, minute a lang lo chauh a nia, minute a lang zawng zawng kha. Rel vek tur a, rel zawng zawng kha minute a lang vek tur a ni tih kha a ni lo. Khawngaihin minute a lang lo a maw? Official a rel leh rel loh te awm thei a, dah chin leh chin loh te awm thei a, kan rel tlat si alawm, kan rel a, chuvang chuan a lo lang lo a ni mai a, a rel chu kan rel ngei alawm, thu dik a ni kha kha aw. A ni Pu Sir, khawngaih takin. An han rel dawn khan official lam atang tein file leh a theih leh theih loh te, zirchianna te han thlir tur ang chi a khaikhinna tur te kha a lo tel em? Official file nen engkim in en ho em? A minister in a minister in ka sawi aw. Tura memo siam a ni lova, amaherawhchu Council of Minister in thutlukna kan siam a. Chumi chu regularise turin next meeting ah hei hi memo rawn siam ni sengin tah chuan official in kan ti ang a, danglam tawh chuang lo tur ania a puan thei e kan ti mai a ni. Pu Speaker, sorkar hmasa lam pawh khan Council of Ministers meet ah hian security thil ah te thil pawimawh dang ah chuan minute kher loh thil tam tak an ngaihtuah in ka ring. An minute kher em tih kha ka zawt let duh a. Minute kher chi loh te, minute kher remchang lo te, thil pawimawh sawi ho te an nei ang. Chungte chuan ngaihtuah ngai lo mawn le tih kha ngaihtuahna a lo awm a. Pu Speaker, hei vawiinah khan Higher and Technical Education Department chungchangah tender chungchang an rawn sawi a, vawihnih kan han ti chhuak ve ta a. Vawihnih tender kan tih chhuah hian chung lam court a dinpui ngamin ka inrawlh lo tih hi ka sawi duh a ni. Pu Speaker, kan LOP khan a hun laiin tender tam tak a ti chhuakin ka ring. Tin, Higher and Technical Education changtu Minister hlui, chang thintu Minister hlui Doctor Lalthangliana pawh khan tender a ti chhuak tawhin ka ring. Chung lam court hmaah hian a changtu tur, a dawngtu tur hresa in ka inrawlh lo tihin dinpui ve ngam ang em? Chu chu ka cho a ni tunah hian an dinpui ve ngam ang em? A piang kha chuan in cho chi a ni lo. Pu Speaker. Kan ngam kan ngam khawp ang. Kan ngam bal ang. Rusa 2.0 hnuaiah hian hei keini kan sawrkar ve chauh a. Sawrkar hmasa khan Committee of Petition in ti tha turin an tih tur a awm ve lo ve. Pu Speaker, House Committee, Assembly Committee ina Minister ho a rorel ti tha tur a tih kha. An nia hi chuan a awm loin ka hria. Pu Speaker kha dikna ka duhzia tarlangtu a ni a. A rawn sawi a, min rawn rawn a, a dik lo nih chuan lo ngaihtuah ru ka ti a ni. Dawi zepin kan tlan chhe ve lo. A dik lo a nih chuan lo en ula, hrim ngai an awm nih chuan kan hrim anga tih that ngai nih chuan kan ti hrang kan ti a, kalphung thar sorkar ah chuan kan huaisen tlat. Pu Chairman, eh Pu Speaker, Chairman ka ni a, chu chu ka nem nghet e. Keini chu pui deuh mai kan nia, a dik lo a nih chuan A ngaihtuah ru kan ti ni mai. Pu Speaker, term hmasa lamah khan Rusa 2.0 ah khan kei kei kan sorkara tender hi pahnih kan ti chhuak ve a, open ve vel a nia. Amaherawh chu Pu Speaker hei Rusa 2.0 ah hian Government Aizawl College a restricted a lo nia, Government Aizawl North College restricted, Aizawl West College restricted, Champhai College restricted, Hramana College restricted. Jebona College a nia restricted a lo nia. Khawzawl, Government Mizoram Law College, Saitual College, Serchhip College, T Romana College, Zawlnuam College, Zirti Residential Science College, IASC Lunglei Government College restricted vek mai lo nia. Ngaw rawh aw Pu Speaker. Hei Government Hnahthial College, Government J Thankima College, Government Mamit College, Government Saiha College te Restricted tender vekin an lo ti chhuak a hei. Keini chuan kan ti ngam ve chiah lo a. Tihian a dik thei ang berin, a tha thei ang berin lo ti rawh u kan han ti a, a fel lo awm palh a nih chuan kan ti a. Tin, sum kal fel lo kha awm miah lo a, sum kha kan la dawng lo hrim hrim a kha tih lai khan, Envelope a sil dan chungchang a inhnialna a nia complaint lut a kha. Tuten amaw ei rawh min puh hi chu a ka ti kha session an en tawk lo a, an lo zak deuh a, an che chhe lutuk a, thu dik tawk lo an lo tar lang a, restricted tender a tih chhuah ten la ti leh nghal, an en chiang lo mah mah a nia Pu Speaker lo en chiang tawh rawh se. Hlau suh se session hi lo en rawh se, chuti ni lo chuan thu dik lo pui pui te press A release te an lo ti leh palh ange tih kha e kan chah duh a, huaisen takin kan session kan che tla te lo en tawh turin kan chah a ni. Pu Speaker, react ngai tawi te tawi te te rawn react ka tum tawh a, ka kal puat puat anga mi 26 in an sawi a, a then chu ka rawn sawi tawh a, ka react hmain Pu Speaker, kan officer leh kan staff te hi ka fak duh a ni. Thenkhat erawh chu hauh ngai chu an awm, amaherawh chu hauh ngai hi chu tlem te an ni. Kan officer, kan staff te an hah em em a, inrinni ah Pathian ni thleng thlengin sir hei file an rawn ti an rawn um zui a, kei hian ka nawr na ve bawk si a, hei hi hei hi tih ngai chu chu i um ang kan han ti a, review meeting kan neih zin avang hian school education ah phei chuan A then phei chuan dam lo a, leave te an la a, an in lak chhawk a, kan officer te ka fak duh, kan staff te ka fak duh, anmahni vang hian ti hian kan mawi ve ni tih kha ka sawi duh a. Tin, react na tur lamah hian school hmun, biakin hmun inthleng tumna a awm em tih chu en chu kan en ngei, amaherawhchu chu file a la kal lem lo a. A, tute emaw hun laia school hmun chan ve te lena khatianga inthleng kha awm lem lo a, an ha inthleng ta cheng a, in an han sak sak a, choka pawh la awm lo a, khatiang vel chuan kalpui ve kan tum lo ve. Tin, Ramhlun North Bazar set chung pek tumna awm em tih chu a hma khan pek tumna awm daih tawh a, keini pawh an chhunzawm kan tum a, amaherawhchu chu insuan chhuahna tur lam, Hetia sawt kual ngai thil kha a awm a, kha kha la fel chiah lo a, chu erawh chu chak takin kan nawr a ni. Tin, eng sawn tumna a awm em tih te kha chu sorkar hmasaina din Mizo Language Development Board khan din tir a ni tang khan an lo buaipui tawh a. Mahnia Chief Guest ka nihna ah khan a Chairman khan a sawn kan tum a, a tia kha ka thusawi lampang la lo khan eng zawh khan rawn ti lar ta a. A hma tang pawh an lo ngaihtuah daih tawh, an lo buaipui daih tawh a ni. Keini kan sorkar taka ti ta hluai pawh a ni chuang lo. Kan inchhawm chho a, keini chuan a tha a nih chuan tih mai tur a nia nga, a tha lo a nih chuan. Tih loh mai tur inrawn khawmna pawh kan la nei lo. Han rikpui hluai tur chi pawh a ni lo. Amaherawh chu, nia, eng tih vel kha kan buaina tawk a nih chuan zirna kan thlen chin awm te chu hriat viau awm e. Chuan, Pu Speaker, rank leh division chu nichina ka sawi ang khan a ni tawh a, dah kan tum lo. Amaherawh chu review erawh chu kan nei ang. Kan review anga a tha em, top ten dah hi tha ang em, tha lo ang em tih te kan en anga chutiang chuan review neih kan tum a ni. Tin, zirtirtu kha an rawn sawi teuh mai a, ka bialah zirtirtu pakhat chauh nei kan awm, pahnih chauh nei kan awm an ti a, kan va inthliar deuh bik ve tih te kha a awm a. A nih loh zia chu hei tunhnaiah zirtirtu kan han la thar a, Education Department ah hian casual teacher 234 kan lak ah hian Pu Speaker, ruling bial hei Pu Lorraine-a hi chuan elementary in a neih loh vangin ani hian paitaila ruling bial 26 ah hian casual teacher 107 pek an ni a. I vei lama mite bial pakua ah hian he Pu Nguna te, Pu Beia te, Pu Hramo te hi chuan an chang thei lo a. An ni hian paihtaila bial pakua ah zirtirtu 27 pek an ni. Chuti ni chuan ruling lam atangin ruling lam i vei ding lama miten an chan a chu zirtirtu pali point pakhat pakhat a ni a. I vei lam ami ten a zirtirtu an chan a chu 14 point pakhat pakhat a ni daih thung. Sorkar a mipui sorkar ah chuan a lo danglam chho ta term hmasa ah khan Pu Aizawl Speaker, North 2 ah point sawn. of clarification, kha kha chu an sawn chhuah hnem lutuk vang a ni mai lo maw? Ni lo e, indaih loh dan kan en a, zirtirtu an nei em, nei lo em? Sawn chhuah dil chu an awm ngei. Amaherawh chu kha Pi Provai bialah pawh Bengali medium ah pawh kan rawn dah lui a nia, a harsa an ti khawp ang. Amaherawh chu an indai lo miau a kan rawn dah a ni. Bengali medium ni si kha Mizo tangin engtin nge an zirtir ang tih kha ka zawt a. Nia, kha reng kha nia. A khua mite dah kan tum a, a khua miten an dil bawk si lo a. A Bengali thiam rawn dil kha awm teuh sela, qualified awm teuh sela kan dah ang. An awm si lo a dah ngaihna awm lo ni, Pu Speaker. Pu Speaker, District Council area mi school kha chu kan Chief Minister in a chhang fel tawhin ka hria a, legal lampang kan rawn mek a, chutiang chuan tih theih dan a awm ang em? Tuna zirtirtu awm te hi a hmain duhthlanna pek An ni tawh a, anni chuan state ah kan awm duh an ti tawh a, chumi a chu ti danglam dawn ila min khing ta se enge kan chan tur tih hi kan ngaihtuah ngai, a hma pawhin ka sawi tawh a, kan sawi zel a, hei chu a hma pawn an ti ngam lo ania, an ti duh lo ania, keinin tih kan tum zawk a, chutiang chuan kan ngaihven mek a ni. Tin, zirtirtu office a lak te sawn let tura kha chu kan ngaihtuah mek a, a then chu kan sawn let a. Tun kum 25, 26 ah hian LDC 30 kan la a, kum thar ah hian 30 kan la leh dawn a, a kum leh ah 20 niin ka hria. Chutiang chuan lak kan tum a, chumi chuan kan harsatna tam tak hi a tihziaawm kan beisei a. School sak chhe lutuk hei chu tih kha chu ka rawn react vek lo mai ang, kan staff te huan an ngaihtuah a, amaherawh chu ka react duhna chu VSK ah hian school sak Ang chi te a thlalak nen rawn tilang vek ro kan ti a, tunhnai kan circular kha lo en ula a vawi thumna a ni tawh a, school thlalak hi zirtirtu te hian headmaster emaw in charge te hian google map ah in load vek tur a ni kan ti. School dinhmun hi ka office ka dawhkan atanga hmuh ka duh a, electrification atangin kan tan a tunah hian vskmizoram dot com ah khan an lut ula, Works ah khan an lut ula, electrification ah hmet ula, Lawngtlai area ah khan lut ula, han hmet kual ula, electrification an kalpui tawh dan a kha thlalak a awm dawn. Chutiang chuan IT hmangin in enkawl kan tum a. Pu Speaker, hei tunah hian Mamkawn hnuaia Teachers Quarters saka hi Ka duh dan ang ngeiin ti hian report an rawn pe a, engchin nge sak tawh a nih tih kha thla khatah vawi hnih report an rawn pe a. A thlalak nen thlap an rawn ti a, hetiang hian in enkawl kan tum a, school chhia a awm lo nan keinin kan en vek thei lo, amaherawh chu IT hmang in leh system kalphung tha hmangin school tha kan nei thei nan hma kan la mek a, chu chu min lo nghak hram hram tur leh a dik lo awm a nih chuan rawn report vat turin ka ngen cheu a, hma kan la ang a, action kan la ang. Zep thu cheng lo hmani lawkah pawh kan hruaitu pakhatin a school a lo sak ah khan a nih tan tur ni loin rod kha lo hmang a, ka hriat veleh kan inko a kan ti tawp nghal a, an thlak nghal vek a ni. Chu chu zpm sawrkar in a duh dan a ni. Pu Chair, Pu Speaker a ni leh Mamte school kha nge kha a bialtu ve pawh khan a rawn sawi a. Aw, a contractor te nen kan inbe mek a, contractor kha Sorkar hmasa an lo inlak a nia. Ugudasuri South. Ugudasuri South pawh kha Khamita Mamte leh Ugudasuri South kha a pui khawp mai a. A keini pawh kan inhau tho. Pu Speaker, A petu a pawh sak kan ni lo a chhiat nia. lam kha ka zawt lo va, sak tur list min dil a kan pe a sak la awm lo hrim hrim lai kha a ni. Project kan dil a, project school 70 kan dil ah khan Forest clearance pakhat khan a nei thei ta lo hlauh mai a, District Officer in a rawn pe a, State atangin an lo paih leh sia, tunah hian a bul atangin State a level a min phalsak vek tawh khulaia lo approve mai tur a kha. Helaiah kan harsatna kan tawh tak avangin a tharin tunah hian kan ti leh a, chumi ah chuan Pu a Speaker, awm a ni. FCAA khan a huam lo mi clearance an nei thei lo na chhan. A hma dei ni. A hma daih nia, a thil hi a kal pur pur thei lo tih pawh kan hriat kha. Tunah hian a inchia leh mek a, khu lamin an rawn release chuan school 70 vel hi chu sak that leh theih kan inbeisei a ni. A, Pu Speaker, Mamte leh Uguchasari tih vel kha chu a contractor kha kan um a, kan um tih la kan ngen a, a sak zawh ngai hi tih zawh ngai kan ti a, khami kan luh thuk lutuk chuan Awm nuam lo deuh te pawh an awm palh ange. I kha lam works lamah kha chu a tha thei ang berin i ti ang hmiang, i ti zo ang hmiang kan tia a hna la thawh zawh loh deuh pawh he laiah pawisa kan in release sak a, i boruak tha siamin chutiang chuan kan thawk ho a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, PWD ah hna pek mai awm works tih hi a awm viau a, PWD hian an ngah lutuk a, I a then hi chu kan chan ve ngai tin AE te JE te kan nei a, kan pek chhuah vek te chuan engeng ti bik ang tih te a awm a, amaherawh chu tunah hian ngaihtuahna thar kan neih chu Project Monitoring Unit, PMU, ang chi te hi thawhpui mai a tha lo maw? Hna a tha zawk dawn a nih chuan heti lam hi hawi ang kan ti. Tunah hian Dutch-kua hnuaiah 40 crore hostel sakna tur kan dawng a, chumi ah pawh chuan kan explore mek a ni. A department in kan enkawl that thei lo chuan mi dang in enkawl se la, enkawlna man 2% te emaw a khang te chu lo chang rawh se, kha chu MOU kan sign anga chutia tih mai chu tha nga tiin ngaihtuahna kan seng mek a ni.